Lovely Runner Episode 3 in tran na chuan Sunjay le Imsoli te chu an hlau thon em awangin riruti hadam nan kong sira an thuduna Sunjay chuan Imsoli chu a hmaloka thilsha swalawanga Imsoli chunga ache dana chuan a inthiam lo awangin ngaidam adila chu mai baka inti siakna a chuan atel nge tur thule medal la nge tur thu shil pa in Imsoli chu lo hlau thong to lo turin acha a Imsoli hlau thona turin engma a thlentir lo tur thule ama churingam turin atibok ani atuka chuan Sunjay te inti siak ni chu alo thlengta a Imsoli po in a enve reng bok ama anga adarati na to lo nan thei topin alo dil ve ngat ngat poka anin ti siak chu an tangin an hmu nom hle a Sunjay chuan thei top chhoin a beibok a topa chuan pakhatna ani ta nge bok ani Imsoli po a hlim hle a Sunjay po in Imsoli chu azong ve wata an pahnih chuan lom takin anin mel dun renga inti siak an nei hma zan chu ron langin Sunjay chuan Imsoli chu an in kot thleng thlap ho in Imsoli po in atuka inti siak na anei tura akal nge tur thu a shil bok Sunjay chu Imsoli in chung alu hnu chuan chutia a meiche du ruk em in angai ven ve ti a sha chuan a hlim pha hle a flankis pe in a chian pa in hiak chuan makti in alo thlir renga aza zela Sunjay chuan a chian pa po chu flankis a pe ve ngal zat bok ani Sunjay le a chian pa in hiak ate ti na a chuan Sunjay chuan tun inti siak na gold medal la ani pho chuan Imsoli adu ani ti a shil tur thu alo intiama a chian pa chuan meiche bem thuk chu thil ol samani lo thule a hun nan fu poimo ziate a shil ve bok competition zo chuan Sunjay chuan ari ruput mangte Imsoli a shil theinan ti in restaurant alo hwal ruk to chu azon puya Imsoli ero surprise atuma wangin a shil lok lo thung Sunjayan a restaurant lo hwal ruk a hmu rual chia chuan Imsoli chuan a restaurant chol du na zok chu hmu in chulama chuan akal phei ngala Sunjay tan ero aram han na siamte ati chechiang hle mai mi tam lo deuh na hmuna adu thu shil atumte reng nen adu ang poin engma asoi theita lo ani adu thu shil nan chuan beidon mei tum lovin mun fala chuan akal pui le a chuta po chuan Sunjay chuan asoi chwa do na piangin azam che thei hle a Imsoli la in engma asha thiam lo awangin thalak na hmun pakhata chuan akal chak thu ashila chuta chuan ludunin an pahnih chuan thlate an laduna Imsoli chuan Sunjay chu aminga isan mani awangin thalak dun pui achak ber ni thina adu ang taka ti hlo thling thei chu a hlim hle bok ani Sunjay thian pa la in Imsoli hena adu thu a shil le shil lo chu message in aron thon deuh renga an pahnih chuan basa an chuang duna Sunjay chuan adu thu shil na hun rem chang ani nge ni lo ti in ba chung chu a hoi kwal vela soya tumlai tak chuan Imsoli zun a chwa thu soi chwa ngam si lovin a ip na sat ema wangin engma angai to theilowa an bas chuan la traffic jam a atang reng box si a Sunjay chuan Imsoli omdana chuan a sha thiama wangin basu din tirin Imsoli po thlamwang takin azun thei pha bok ani Imsoli te in kota an din dun lai chuan Sunjay chuan Imsoli hena chuan alo troi oma wangin lom thu ashila Imsoli chuan a fence rin om tak ania wangin khoi hmuna po akal vezel tur thu ashil Sunjay chuan a fence mai nilovin abul hnai om reng tur adu thu ashil bok Imsoli eroin chu lo shathiam che alovin thiana ta na som chu lom thu soin thian thatak ani thei thu ashil zui bok Sunjay chuan
adu thu engma asoi man lo awangin a hnual nga hle a in hiak chuan Sunjay chu a in soi angot ani lo awangin anui zat hle bok ani atu ka chuan Sunjay an atui chen a practice lai chuan record thar asiam don ti in ansar chu a phur hle a ma se pulai tak a thlen lai chuan adaranat em awangin leu chhun zom theilovin a oma an tui chen practice lai chu imsol chuan lo en thla in Sunjay hmu ve lo awang chuan a buai ril ru hle a chuti mek lai chuan te sung chu lo langin ani chuan imsolin adu thu a soite chu apom thu aron shila imsoli eroin angai saklem lo thung Sunjay te practice pui mi pakhat chuan imsoli hena chuan Sunjay chu damdoina an shwai thu a shila Sunjay ten doctor an hmu lai chuan doctor chuan adarna chu zai that an momo thu le an zai ani chuan ama anga tui chena ti thei to lo arin thu a shila chu thu Sunjay an a shat chuan a hnualin aril ru an hle bok ani Sunjay an in a thlen hnu chuan apa chuan a fapa gold medal ala ka wang chuan alo me mawangin party alo buat sei saka chu ero Sunjay tan chuan lungchat na mai ani thung apa chuan a fapa chu a chuang ema Olympic te hial khel zel tura a be sei thu chu a chan te hena chuan a soibok chu mai ba ka training thazok anei theinan Australia kal tura ti in coaching thatak alo book fel sakto thu a shil chuan Sunjay chu a thin rim pha zok hle a chan chu adara na tawangin tui chen na ban san angai to wangani Sunjay an tui chen na ban san tur thu apa an shil chuan apa chu a shil hei hle a Sunjay chu a fiam thu emo ati hial zok a fapa tui chen ban san du chan a zo chuan Sunjay chuan thudik tak a shil ngam lo awangin anin to thu le ha thla ka ti em awangin ban san du thu an shil chuan Sunjay pa in sum zo lo chuan a hmaya a benga tui chen ban san atumani chuan ina po lo ho to lo turin a shil bok ani chutia an pa fa in nyal boy lai chu imsoli chuan alo mu ve renga Sunjay chuan ma nia o mamomo ti a shata wangin ati boy du ri lo thung Sunjay chu an tui chen training na huna chuan kalin chanem ngai taka alo practice na thinte thei to palo chwa chin na te zong zong chu voile khata engma lo maya achang tur chu aril ru ana hle a trap zoi zoya imsoli po in thil lo thleng tur chu asiam tha thei don lo ti a in shatin aril ru ana in sheom ati hle a ahmalam huna thil lo le thleng tur a ton to te chin chhia tumin calendar an zia don po chuan a in thai re nga zela ti thei anei lo em awang chuan lung chetakin a trap hom ani Sunjay pa in a fapa tui chen thei lo chan an shat hnu chuan a thu shat chuan a thon em awangin a ngil ngal dupa imsoli chu Sunjay ngakin ang classroom kota chuan a ding renga a chian pa in hia ka hmu chuan hun lo le om tur chu sha chhuakin Sunjay chu ama wanga depression te nei ani ti a shata wangin a mel room hle a chutia anin biak lai chuan imsolin field lama hoi cha chu bol hian na takin alua anron pet pera a hnar po a thinghal bok chumilai tak chu imsoli chuan alo hmu lok to awangin chutia omlai tak chuan an in chu akang vekani ti amit thla a aron lang hala man mo ta ka tho chuak ngalin an in lampan chuan atlan ngala imsoli nu chuan a fapa ge ma chu an in lwa tu ten complain an nei awangin chulama chuan kal turin atira ge ma chuan ge sa e tur lo siam meka a chwa don chuan pakhat zok chu a off theing hila imsolin anule unaw pa an kol po chuan tuman kol an pick up theilowa teisunga chuan imsoli chu a man mo em awangin baikin a tha hota a chuti lai chuan ge male hian ju chu ge sathil chuan lam ngei to reng lovin anin nyal boina salhia mei khuana sadeu nu chuan
hian ju chu lu heiin atlua input chwa an tum lai takin teisunga le im soli po an lo lut ve chia bok kang mei chhel tur chuan thei top an chwa ngala im soli le teisunga te chuan an chhel thei sha mani Sunjay chuan adar chuna ati ema wangin na chok na te lo chuan amu thei me ulova apa chuan afa panhena chuan thudi ka shat lo awanga alo tong khuma wang chuan ngei dam adil mol mola pa ni tling lo a in ti ema wangin Sunjay chunga chuan a in thiam lo hle bok ani Sunjay dar en kol dam nan chuan appointment alo book sak vek thu an shil chuan Sunjay chu amit tui alwang zoi zoya chuti taka apa in hmangai na alantir na chuan aril ruwa hne hle ani apa chuan afa pa hne na chuan CD a hodu ani pon engang chi poni ma se mani ming ngein konfi taka hoturin an shil chuan Sunjay chu in soifia atum na salea Sunjay dar po lotling takin an zaizawa ma se doctor chuan adar chu a man tlak to lo thule tui chen lam a chun zom thei arin to lo thu ashila Sunjay an a room a chwa hnu chuan im soli lung chetaka a chap chu awa hmua nai mai ngam lovin kil khata tangin a thlir reng ani Sunjay dam do ina om chung chuan im soli chuan a mel ron lan lo ma se Sunjay ei chak zong le ei tur chu a chante emo apa te emo athon china damdoi na tanga alo chwa hnu pon an pa fa ei turin api ar sa thum sa te ru chwakin ape boka Sunjay pa chuan lom thu soinan thei tui chu ape ve bok im solin chumi tuian in chuan alo in hnem bok nen tlemin alu ati hei ve dova a har deuh nan tia thli thodon tumatuk ver an hon chuan Sunjay azu muthuta Sunjay chu an school pula ma chuan azan mu thei lo chu akal le a im soli po in arukin azui ve bok Sunjay chuan thom a hriata wangin chumilam chu apan hnaya im soli chu alo tlu sop noaya arui ema wangin din po adingi hlei theilova an pani chuan thudunin im soli chuan Sunjay chu tha ti ema wangin a en ngoi ngoya an pani chuan hlate an ngai thladun bok an ngai thlak tuilai chuan im soli chu amu thludaya Sunjay chuan im solin adar le lamtal del tur ale nei awang chuan van nei a in ti thu a shil boka im soli chu ron har chwakin Sunjay hne chuan hun har sa ato huna po akianga omreng tur thu a shila an pani chuan in holo takin anin fop ngoi ngoya atuka chuan im soli chu ama zana che dan engma a sha to lo wangin thilza thlak tak ati arina wangin a in ngai to na sa hlea ba sa chuan pa a MP3 player angai thlak pa chuan ama zana anin biak na lo in record chu angai thlafuta hlova school lampana angai thlak pa chuan azak riru hlea ahnung loka chuan Sunjay chu ron kalin im soli lam chu man mo takin apana chuti lai tak chuan teisung chu ron langin im soli chu adu ve thu shilin chwa puya asoma chu tho Sunjay an sha chuan arilru ana hlea hun chu in herdang lamin im soli po ama asana charatumna akalna tuya bokhan aron langlea teisunga somna chu apom thu an soi chuan Sunjay chuan sheom ati in arilru ana hle ani